Welcome to PC Shorts channel. Karam huay ton mak ziak tu nun fela sap kung kohar in ria thu mishing kan thi hian kan thlarawin kan taksa chua sana chu hun rei tak chung khovela wak wain minung mu thein in lar fo thin abik takin thi dan pa ngai lo sar thi te phei chu rap thlak tak tak te poina nin lara la om le tri bai om tak takin mishing ten ti thai thin tia an soi ka lo hre ve fo to a eng te waka ka lo ngai lo thina tin ka lau ngai lem lo bok ma se he thil je thi chu mi pa ngai tan chuan han lo chi zia jang ni lo shim kan veng hian tu sarkar ngai sak ma a lo mu mal lo le a power supply kan dong thame ulawa motor kong puingat phei chu che tak hi ni ringot ami cheng te po kan kho sakala niam hle fur piklai ni a ruwa chu cholovina su reng ringot mai ani buzara le nu pui pi bia ki hi nu patuak thar kumsom li ral kai nuai in nen ni a veng mor lam in maldin faldeu taka chon an cheng ve a an fa pakhat na tur thlasari min pai ve meka an mel mu anwa min an hlim hle thina ni in rin ni tlai lamania ni dang ang bok in thian pama enga te in lama kan zu bil tho thazet mai in turin ka in kap chuak le tange nge a chutianga jan rei ma zu in chu ka ti dan fo ni chutia ti pa zu no kan dom mek lai chuan kan veng tlang au puthan moya o nge mai hian hello wei me information center atangin chia to thu gan an puang nge bilal biak sang kumsom li pani pulal zar zo nu pui chu rai che wangin tun maya khan sub center a boral ti khotlang mi pui te kan in hriat tirani ti na ron au thang khok dum maya engma soizom talo chuan kan juno le bel te chuan da fel sok soka sub center lampan chuan baklengin ruwa sur noya kan tlan chuak nga la kan hel tua karnei chun pizza mi le pibia ki pasal puzara baka mi tlem ten lom to a arwang chu anma ni chen na in lama zon phei mai thei turin ti fel ngai te chu kan han ti fela arwang chu stretcher a chuan kan an da chuta pibia ki mel chu chiang e me mai hian ka han mu a athi mai na chaw hle ni ti a mela tang chuan a hriat thei amit veilam chu meng deuh nia ka hriat awangin ka juk siam rem saka a taksa pola lum deuh thar hiala pizami hel tua kar chuan ka nangni tlangwal pani heng cho tola tuile bol ho dang thi sen kai ho hi bol ho hal na khura lo wa pai ta che u min tia ma enga chuan thom no le bol ho dang chu wata upur ang reng takin cho tola thi sen le tuin pol sen room mai chu ka choi loka bol ho hal na lampan chuan kan kalta a alat tham deu wangin a thim hle a kan le lam chu biak po in belovin kan kal loka min lo tam to hle maya arwang po chun ma ni in lama kan zon chhota puzara lung chiale ril runa mel han mu vel po chu thil hreom takania atuarna hle ang ti po karing chumizan chuan kan tlai war puya atu ka po chuan ke ni thian dun chu tlangwal phu sapol kan ni wangin ruang thlak le thlan sil thlengin kan kal ve zelani tlai lamania nidang ang thawin ma enga teina bok chuan kan zubil chu duam fe hiang kan induna kohar in riak tur kan ni ti in hranin mutui lo pal lawin kan in chunzom ta zela ti chuan tlangwa le tleirol then khat chuan puzara chu aina kanan ria puita a keini thian dun chu rizai kan in kentro ma wangin kan mudun le maya mi pa kan ni boka ke korte nen cha uve ve kan mu a kan zuin kha kan rui dun hle nge niang kan han ti vengial na a kan thu soi to po ka shelo engma she zui lo chuan ka lo mu hil ta a zing lamdar ni vela niang til ka she veriai roya mai mi zelang mai hian ka lo om renga ka ding lam sira chuan midang mu ve om tlatin ka hria voina ka ruang khoite thisen le tuim pol nuai te surgical glove le ke kor thisen kai nuai te chu ka mi thlang mai hian ron lang uaya ka ngai tu na chu boi deuh nuaya ka bulamu ve nia ka hriat chu khoi tumin ka han ban dona ka che thei der si lo ka han aw dona ka o chuak thei lo chuta
ram hoi lu kol mul mai chuan chiang em hian min lo en reng mai hi lo ni a kalung chu ron phudot dota han aw vak mai ka tuma ka mui po ka phun zo der si lo ka hlau lu tuk chu ka tal boy ani amai chu alai taka phel phoka mel mu mal po nei lo ha po nei lo wa ka te takte nei ti ero ka se thei amul deuh chu pa rap thlak takani ti chuan minon nai tiela kamita chiang tak hian minon ena min thok huma chu tiang reng a ui chu kala sengai lo ka thasuya zo ve ka ni ber ka zoi ma ka chaw le bok chu ta ka thil mu rap thlak tak chu lau min thei to pa au chua ka tuma a to pa chuan ka au chuak ta thota chu tia ka au chuak chu keima po ka thang har zoka lai taron eng wara in riak ve dang te po chu phak chual hian anon tho khup loma enge ni ta anon ti vata ka han har chiang le dewa ka mit chu ka han meng ko ka ani ka thil mu kha ram huai ozo ngalo ni lo thian pa ma enga mong u khui mai chu ka mai zon taka hian alo in chong vung mai hi lo ni a kan nau pan laia khoi hli nei na nu ma te chu dum thluah maya chu ti chuan ka mai zon a lo voi thin le ka ni ti ka se thiam hal chu tiang thil mang phan chu ka nei thin renga eng tin nge a kham phei zonga mong lang reng le nga la ka mai zon taka lo mu thei reng ni ati luya ni big house si lo a azuru iwangina har lo zoka ake korte tlot la thati la chu shemia lo bok amala chu anar ku ka a har po har lo among chu puaning ka khu wata mangchia ka manga lom mole ka ti ve maya phur lo zet chuan kan mule ta hlomani chu ti chuan a zan khat na chu kan mang zo ve thei ta shama zan lama thil thleng po chu engma hrilem lo chuan in lama kan in zui hole ta a zu kan nei tam to lo wangin kan lungai hle a anei beldan tur kan ngai tu adun na samaya atopa chuan pusanga huan samin kan in hlota a kan hlim le hle to a zan lam in tur kan nei thei dona wangin kan thla muang ani ti chuan tlai la malo ni a ma enga teina bok chuan kan in dun le ta khola du to kan nga nu chuan zan ria po ei lovin kan leng chuak zuya leng khom zai top thleng in khola ya kan thua kan in bel zeu boka ti chuan mu turin veng to pa puzara in chu kan pan le ta kan ho tlai deu wangin in riak dang chun lo mu fel hlom to a kare neng kan nei lo wangin mombati bung toite kan chi ve a eng lo hle mai keini thian dun po chu kan in phel soka munna chiamin kan muzui ve ta a zandar khat le chan ve velani ka pumna chuan min ti hara alo thim phui mup mai ma enga po mu hil nget le to hle kan mom bati chit po chu thi thak to ni nge yang a reina vot rui ni hian a hriata zana tlai ta thok le khata kom chak kong puya bong ria khau chun ri khupa uyan bau chuwa tamaya angai na shelo tak chuan ka resign hoya ka ngai to na chu wa kwal vela thli thawuk chuan in a soi che dera ro ero asur lo ve tlat thung chaukalama zo te chu lo nei ni om tak hian ang yaw deuh renga mak deuh main lo na hian minon man ngala ka tak sa hit rai chu a thlan zoi zoya inge chan po ka shelo chu ta ka han ngai thla chianga chaukalama chuan thomri the ta om thlat mai ka rizai noya chuan ka in khuwa ka rizai chana tang chuan chaukalama bati eng teng hi ka mu thei ruaya ka khur lek chu ni to mai ka multhi hi tho sanga ka ha em bok ka pumnat wang chu ni hau si lo kong khar chu thli na chem hong nin ka ria a in khara in hong le thin bati eng po lo bo to a che kong khar tur chuan ka tho ngam lo bibia ki thla chu ka bul na ya om chiang mai nge lo thlengang ti ngai toing ka jam chele mai ka mitla ruang te chu ka mule thina chu ta ka e ka ron chuak ta mai le ngala ka ek chuak chu ti top ram tumin kan in suma atopa chuan du thlan tur dang ka nei ta lo ka ek nge yangai an ekin la chu an kom thlanga vokin bulanda le ngal
ma se ka kalangai patling pui khuma ek che thuam lo ting ka indi pachang sham shama mombati bung chu hlau em chung ka zong ruai ruaya a muta hlau kalai tar chu ka han tal enga engma ka mulo lau chung chungin ka thawa bati bung toite chu ka chia ma enga chapal lian deuh mai chu ka buna ka huai sen na zong zong som khomin kong khar lam chu ka panta a pona ka han chuak chia chu ama a sham hleilo chingpirinu ron thijun dut maya ka mitsul mai ni hian ka hria chuta uile si halan u chua thil diklo engemo ka tong ngei don ning ka heta a ka lut le mayang nge ekin ka panang tin ka han thodep depa ka bati chu kut veilama hup tang pa in ekin lam chu ka pan luita a thli thawuk vuk chuan ka bati ron chem hlum ta ekin bul ka thleng man shama chuta karil ru in ekin kong khar ka hon rual hian min lo chiat khum wak mayanga tin ka ngai to a ngai that lo na hli ring ka khat to ka thlan tui luang chuan kan hung zanga zo hi thlarai raya engpo ni se ting kalai tar chu a kha to king ka han tal trek seka ril ruwa tong trai ru rau chungin ekin kong khar chu ka han hong ta a chutia ka hong chu mai mul deuh chup mai hi ka vadap fu thut mai ani kha tu tin shelo ve chu orol topin gan an au dun tak maya kalai tar ka thlau nunglama ka tlan ka thei pato paring ka au zela omje nei manglo chuan ka rak waka ka auri bak eng ma thom se to heklo tlan chian na tur danga omlo hoina lama pianga thim phui mup boxi vokin bang vuan chung chuan a ring thei ang ber hian ka han awa chu thilla chu ekin chunga in kal nana a thei pato paring in lo au ve bok chu vele torchlight eng thazet mai hian miron chunta a eng thil nge ni ta eng thil nge anon tia in riak dang chu non tlan thazut zuta ka han in ngai to film ko ka ani uthang ki ma ko thalo alo in thiar vele khi lo nia lai nei lo ve thima kan han in dak fu chu khovela hian kan hlau dun ber ome